Astar laka pong sual tok tu in puan na midang mai chia tun anina a ka ti in kapos mayanga in lo se thiam mai don nia ka ming chu ziliati ania law student kumni na zirlai kani kumsom ni panga kani dona heti rual hian ka kumkwana athleng ve tre bok kumkwa ka ti omzia chu kumriat kalta khan kanun chu atopa a in tram thalea chu in tran na kumatanga chiar chuan ani mi pakhat kamirin em thinin kumriat kalta khan min pong suala high school ka kaltran kum chia kum top lama khan pong sual tok to te chuan in hriat thiam theuh karinga hetiang thil kan ton to chuan thiang vel kan ni thin pong sual kan ni ma kan ni na kha abova pong sual tok to meichhia hlona te she omna le nat na khat thim hlau le rilru beidon na khat kan ni to thin chung meichhia chuan mangchhia te mithla te anein muthina anuna thil thleng she om tak chu angai toilet fo thin pong sual kani ma kani na kha ka ngai toilet a atam so ka chuan ka thinrima ka nau pan at wangte mi kalorin malu tuk wangte le ka ngai tuana toilu tuk wangte chuan ka thin arima kain ngai dam thailo fo thin ma se tuna chuan therapy te la in damlam ka pan le to a ka thil ton awanga kain ngai dam thailo na ril ru te po azia om to hle ane Boston kho a veng lian vak lo pakhata kanau panlai hun pum pui chu ka hmanga unau pathum zinga upaber ni in naw mi pale meichhia kaneya thian ka kom reng in kanau pang big zela chu wang chuan ka thian ten ngai zong an ngei ventan lai po in kei chuan naw telem le in khwal telem te kala tuipui hle thin pol kuwa ka ni po chuan mi palam ngai sakna emo ngai zong anga hanen tumna po kala nei lo hle a ka hun ol tamzok chu ka thian thaber ne na mangin thil engemaw kan khel kuala lekha te po kan zir dun bok thin ma se pol kuwa ka zir kum top lama chuan mi pakhat higher lama kal to chu ka star ve tatlat maya football player ania an class le kan skola chuan alar ve hle ani engemaw chen nu chuan kanin be ve ta fawa phone ate kanin be fo thin eng thil nge kan soi thin chia chu ka hre to bik chia lawa ma se min bia ka om tinuam beng veng tur thil te min sil thin ti ero chu kala hria zan kha chu dar som pakhat vela phone min ron bia in reivak lo kholaya len kol puyata min ron som te tlata keila chu ka star ruk in midang koblava kei kher min kom chak tat chu kalo lom mai le ngala ma se kanu ten chua an phal to tlat si lo awangin ka room tukver atangin ka chuak ruta thawa veng khata kan nia kan nomna anin hlatwak lo boka kanin hu vele chuan kan school kota kal arota keipo chuan athu anga chu kalorem ti ve mai zela enge moh kan soi duna kan him dun hle a enge kan soi chia chu ka hремai thei to lem lo kan nomna lai chu get puilian tak chunga fil sira ania thut thlengte anin do puta chuta thu chung chuan kan ti tia kan him dun hle ani chuta zoi muangin arun kuna min fopta atira chuan poi ka ti lem lo mai ba ka nuam ka ti ve hle zoka ma se revak lova chuan min nor betrana e chuan kanor leta kan ti chu chunzom katuma ma se min ron fop lea tun tum chu min nor bet tak tak to a min keu thluwa kan tha ain chaklei em awang chuan eng tik line nge ka ke korbul chu a phelpo ka shelo ka du lo tia ka soilom lai te chu kala hre theya a ke kor te chu a phela ka in rin lo lain min pong sual chu ani ta der mai achang chuan heti lai hian kalo tang na satok lo ni tein ken ngaya kalo chak tok lo wang chuan ken ngei thin hle ani adu tok anga hnu chuan ka ke korbul chu min pek pa in kha khan ti fai ro ati ti chu kala hria hemi trum hian ka trapa voi tam tak trap to lo turin min tia engemaw chen chu min kuang nge ani ma se ke ma tuina aum to thlot lawa minute som panga vel chu min kuai ni in ka hria ho adu to thu asoya min ho san tadai mai ani atu ka chuan sikul po kalovin nilengin ka ruma ka trapa ka chung te thu oi lova chuak ru ka ni awang chuan engma ka soingam bok si lo
atuk le a sikul ka kal chuan min pawng sual tupa khan kan mut dun thu le kan pahnia in lungruala mudun kan ni ti in thu alo the dar chiam mai ani chu aza thak du kher mai kei mei che tlei rol te om nem jok bok si tan chuan hniangam chi rol ani bok si lo ani chu kum som pokwa ania kei ero kum som paruk po kala tling bok si lawa chu mini atang chuan kan skula chuan varjin to lo thanin ka thang ta a kan school chu ka tan chuan sem hun ani taringot mai ani ke po chu voi tam tak ka du thu nge ya sex chu mang kan ni ti in ngei to lui sham ka tuma athu the dar po chu pompo ka tum na sa hle a ma se min pong sual miao sia kanun chu na sa takin na hong chho tan ta ani ka zir lai te po chu ka ti che chho tan ta a sikul kal po chu nuam ka ti thei to thlot lova min mutu te le min ngai na vak lo tu te la chuan min pong sual tu pa ming chu lamin min aw nom na reng maya chu wang chuan school po ka tlan bo ta fo maya pol som ka ni thlengin kan sikula chuan chheinom na ka tok ta a ke ma le ke ma nge po kan in ti siom pha na sa khop mai cho ka ei du lo tana ni le nga eng ma ei lova ka om tluan thei chuan hlotling hle a ken ngai ta thin ani chu achang ero chuan thil kalawei pal awangin kain thiam lova kainin kom luak le chiam zel boka chu wang chuan kalau cher ta hle reng ani chu ti anga kalau om ta chu natna chi khat ani ti po ka shelovin a hming anorexia anti anei ti po kalau shebok heklo anhuwa ka hriat le dan chuan anorexia natna nei te chuan cho an ei du lova in pong sual tok to tam takin he natna hi an vaya nile nga chu an nei lo chuan hlotlinga anin nga ya annuna thil enge mo thunun thei ni ya anin ngai thin ani tin mani in thiam lo na te pong sual chu an mani thiam lo ni a in ngai na lian tak an nei thina mani in semnan an taksa an ti kholo thin bok ti te tun hnuwa ka shethara ka chunga thil lo thleng po kha hetiang che hi ani mani in ti pemle in zaipil te kha ka sha thin em bok pol som pakhat ka zir lai phei chuan chetak ka ni to ka cher che em a dam ve reng chang na po ka nei to lo kum top lo ma phei chuan na sa takin ka dam lo ta nge a ka taksa achak lo em awang le thil ka ei mu mal lo awangin ka taksa a nat na do tu te po chu an chaw rau hle to alo ni a nam do ina ka oma thani te meu sikul ka chol pha nge ani pol som pani ka ni ma a ni pui chol kan man lain ka thian thaber a mau kuma virginia in son ta chuan min ron tlo a an hne na tur le an chung ko bula cheng ve turin min soma atira chuan ka chung te ka ngei tu a ka she hle a ma se ka ta na thazok do na shiat na chu ka nei ve tlat boxia sikul thara ka kalanga ka sikul kalpui ten nomna tak takin min au to lovanga nun bul ka tan the thei ma na ti in kein ngei tua ta a kalchu ka she talawa ka kalta ani atira chuan ka chung te ka ngei tua ka lunga leng thin khop mai ma se hemikoma virginia ka kalta hian kanun atidang lam tange mai chote po ka eimu mal le tanta a sikula po mithar tam tak ka mel hriata then khat hne na phei chuan ka thil ton le tor chung sang te po ka soi chuak ngam te hial ani college ka kaltran lai chuan ril ru damna ka chang chho ta hiala ka thil ton zong te chu journal anga ziak chuakin internet lama pong sual tor chuak tu midang tenin kanin bepop thin tapoka tuna chuan kanun hlui chu ka kalsan ve theita in damna chan chu ka ta na harsa to lova a ho tak deu hlek chau ani ka tor ang tor ve mi tam tak te hne na ka thu cha du chu damna a chan le theya nun pa ngai takin a man chho le thei ti hi ani ngai zong lam ero chu ka ngai ven lem lovin kala nei ri lo bok ani ram hoi kapur kum thar roi the don ania ma se a mania ka le khathon dona chuan phailama ka bd certificate january ni thuma thun thla nge angai awangin kum thar roi the ve talo chuan aizol lam chu ka bike pulsar chuan ka panta a engma ril runom lo na nei lovin katlan zela selling ka thlen chuan hotela cho ka ya darsari vela ka chuak le ta a hun puilai ani awangin motor to tur a ommang lo ati thei ome le lama chuan kho har thak viau ma se atlan chak theya anuam ma zokin ka hria
chutia seling khua ka pilfil nu thuiwak kalat lan lo tia chuan kong chak lama tang chuan ka hming hian minron auta tlat maya ka in ngai tua mi tran pui ngai anom ani ang ti in ka bike chu ka ti ding chota ka ngak taringot maya kong chak lama tang chuan lung alo tla era thil ron chuk chu a nge ya inunga mishing ding anom chuan en lovin i se thei mishing ni lo ran po a hriat thei ka hriat chian chu ka hnunga chuan mishing ni lo hi ading ani ti ka se thei ti chuan ka ngoi renga ka hoilet ngam to lo chu thil chu muang changin a hnung si ta chuan a ron lon chowa a thu ve tarana ti chuan kanin phur chu ani tareng mai lo na namen lo kanaya karil ru le tongka a ka tong trai ba ka ne na te ka puanga chutia thuiwak lo kan tlan hu chuan a ron tong chuak ta a ka hming chu dari ania helai hmuna hian kumnga vel kalta khan ka thia chun hnuwa ka ngai tua hian ka che sual lo kha amak ka ti ani kanin phur ta zel chu ania rewak lo hnuwa chuan wala ding te ka sol ka thlau atia keipo chu ka ding ve maya chutia achukti ka hria chuan rem changa la in tlan ka tum hala ma se arangin alo thu fel le mana makdeu mai chu kong chuk zong atlan kan nia gear number 1 po trong ngai arit khop mai chutia kan tlan zel lai chuan aron tong lia wala mai poli du em aron ti lia ke chuan du e ti in ka changa bike chu ka tidinga a chuka kongthlang lama chuan aliam thlata a chukna lai mun chu mi huan bul a huan hming in zia ka om chu rem changa la in ka tlan tawaka a hnu rei lo te a chuan in som borvel omna hi ka thlenga zandar som pani vel ani to awangin unload thiap to maya ti chuan zapo don lovin in hnai ber hotel chu ka kai thawa zanria zinga kalle mai ril ru kin ria ka dil ta topa munna vel ka siam lai chuan kota chuan gypsy hi a ron dinga aizol pan tur alonia chumi te chuan zu tela in kalle mai antuma ka in ngai tua naktu ka thon nge tur ka nei boxia anni hi zui ve top mayang ti in zui tur chuan ka in siam le ta zoka anhunga chuan tlan ve ta zelin tui rial peng an thlen chuan an zulak te chu an ina darkar khat an din hnu po chuan kal chu an la tum lo mel sia ti chuan a hla to lo boka ka kalsan ta top maya ka tlan zela tui rial peng ka pel hnu fe kong koi lo om kan kwal bike headlight in an chun le chia ti chuan a hma a kalo phurnu kha a hma ta kong la ya chuan loading in a sol chu a lo khaya ka hlau lu tuk chuan eng tin nge ka tlan pel po ka she to lo kani te in ka thleng chu ka dam lo ngal chara eng ti zia nge tia min zola in ka soingam boxi lo ka mai mi chin in capital mel kha ka muzel bok nen a she om tak zet ani ka bike an han ena spoket a zoom pathum hi a lo bal vek boka khanu kha rit ve tak chu ani ti chuan ka ti turte ka ti zon hu chuan ka unau ten min thla karam hoi phur chukna mun huan hming ka chin chi atanga chhuile tin ka phur tan kha ke em som panga ani phur thui ve tak chukani si huai ram huai awanga thina atak taka thil thleng ania ma se a hming le khomhing ero hming dang kan hmang mai ange o kum sang khazakwa somruk pani chhovela khopakhat mizorama thil thleng ani puhma chuan lova fe in na athok thina ekhat chu a hna thok chhol hal chuan a lo bola si tuitling chu avadot khola adu to ka in zo hnu in na chu a thok zom le maya ma se chutia na a thomek lai chuan a tuin lai khan lai king in telang hian in ngai no tatlat maya angai a tha thei tatlat lo mai ani angai thalo chuan a chung te po chu a shila ma se an ni hola chuan ingai bel mai ani chu intil tak ni la chu in lai khan isenge nge yang an lo ti san maya ma se pahma chu angai a tha thei tatlat lo maya damdo ina te po a in check up tira ma se chu tiang lai king om ang reng a ko chunga an mu boxi lawa ngai thalo tak chung chuan a hong ve le tamaya a hnuwa pahma chu a omna chin shet lovin a po ta dei maya khotlangin an zon don lai vel hian an khua a chul thalowa a thin khir vel chuan
pama chu zong boy vel du su ramhuai ho nen asa kanin sem dei to alo tia ma se mi a mai ani awangin ani thusoi chu tuman an beng khon lem lo an zon shep nu in pama chu ama lawa athama ngoi renga amil ngai mil reng chung hian thlam lu kataka thlam lu ka taka thlam bang vuana alo ding ngoi reng chu an va muta a an biak bo in a chang si lo an han kai son don ta a ma se ading hetlat maya tlangwal hawin an han pot son tur chu le tran a kho na satamaya ti ngai na po chu an she mai bik lova ma se ran thanem tho boka hi zon mai tiang u an tia an zon ta top mai ani in lampan chuan an zon luita a chutia an zon lai po chuan a du lo lutuk chu atar na sakhop mai maktak mai chu an zon lai hian talvak vak chungin an thlam lam chu hoin a kok reng mai ani an lo bul loka luite luang an kan lai phei chuan zon har sakhopin atal na samaya chu luite luang chu an kan fel chia tia chuan pahma po chu a zaltaria ria ataksa po chu a zoi ta hnoka a thi zui ta ngal der ani chu mi then khat chuan khosik pui wang ani an rin lain then khat chuan si tuia in khan khalai sia khan si huai a omanga chu si huai chuan azar boita ani te an ring ani a chan tak ero chu tun thleng hian an hret a chuang lova an rin thu soi ta vel mai mai hlom ani